Zo pui mi sang pasal tha ral that khuma bung som palina ziak tu ar ke atlaw Kei chue ka sente tan sale doural kapian puye kadoe rim nampae thang seme ai kim mitiulo kot chu a bol hla cham thawma chuan sai thang pui zan ri e na ti fel mek chu ding chuak hluain kanu kapa o ti in lei kalama chuan an tlan chuak ngota eng mu phak le mu mai tur chu avar leilo zo pui kot chu alal sayan bol hla a cham zo chuan that khuma chuan han cham vele in silai chu an lon un maya chu bol hla cham thawm zet chuan sai thang pui thin lai chu angor hne hle maya alung phu ta chu ridot dot hian a hria a nidanga po an in zuin an kho sau fawa ama to kative thin ta fam chu a orol ta chu a hre fo boka ama that khuma chuan farnu ena en lui tlat thinin a thin lungin a hoi zia chu sai thang pui hian tilang thin ma se a eng thu lo chu tun trum a bol hla cham o chuan a lu tlat mai ni khatia tlang lian ne a awangzol lama la tlang lian lal chu thla lovakuta a lo tluk le tak sia chuan an thu a sai sa dona awangzol lalin a thil ti dik lo puanga a artial fin hrethiam lova a lo chimbu doi wanga thurual pui mai ani a in hriat huna chuan a in lam leta adol ve mayan be sei khanina a chuti talo chuan op tu nei lo khua a an chan ta de mai si chuwa chapa wangzol lal la chu a khua le tuite nge in an phing chi la talangin van vom khua a lo loi ta da bok ne laldang han siam chopa kho bulua le ai chuan ti in wangzol in zanu fa zet chuan zo pui tlang loya lalpa lalsaya le apasal tha te bel chu an lo sir tluk pui rup mai bok sia an chuti ta ka chuan ro pui relin tlang lian lampo in zo pui tlang a loi chu an thu tluk ruk na sa diam alo ni bok ne wangzol lal putar lam hnai cher pui lalpa la che suala khama lum ria ka an ngai then to kha an lalnu le a upamin phiar ruk na wanga boral ta alo ni vei rol nen lal chung kotan po bel tur dang an om lo a hnu mana an pa berdar nga ya sual na chu pomin lal sayan apom theyani zongin bel mai chu an du thlan na ani ve ta tho nen an chuti ta ka chuan ral lu po hon lovin ro pui rel turin an wang kho zo pui tlang lama an in chhir let le ta khani a that khu maril ruwa chuan apasaya nen apa te thlan an tlo truma a chung te phuba lak atiam te chu lori non le in alunga la dam zan lo hle maya amai ro chu lungdam lo ve ti lo chuan han ti zui tur te chiam apa te thisen chunga mo phurna nei te le phuba han lak na tur om chi dar nga ya vuwa wang te le akoi te chu an pasal tha mang du atelin an kuta an tlu zo ve to loi si a tlang lian lal chung kuwa te la an lam hnai te bela khual kai thar ang shima in lo ram din chopa hron le ai chuan ti in lal saya bel chu an thlang fel the boxi nen thalo vale dai lo va chuan aril rudam kim zan lo chu hrethiamin an han ti pui sate na ani la chu en ngai enin angoi ngul reng maya tok fanga chuan lal saya chuan thil om zia te han thrilin taya ipa than chunga ithu tiam kha ke point ka hrenga sin ithu tiam I hlen na konga hian inu le pa ipu te ngai po khan an chuang che in karing phuba la a thinrim luat wanga nuna ser nutsia mitin tri khaya in siam khopa che a nu naw le chum chia te tar chak lo te le in le lo thlenga chimi du pasal tha in ti si te hi om thin ma se malina zong ai lovin
khua wang te po in an kom ser hial thin an tinga ya ke ni zong in zara kan hne na chandan hian lu sei fa te min pum khat tirin mi te thin lunga kan zo pui tlang hi nang ni wang hian athang moi le nge don ani a han ti dam tap ta ka chuan ani po a har hok hian a hriata nel om tak mel pu in alo hoi chuak ve ta ne na zonga ne na ro pui lu sei ho tlang lu achina soitur la om ngai lo chu sal hruaya khom po ni si lova an du than na nge ya zui tu wangzol le tlang lian nau fa zo pui mi rang kal ma sa te chin an lo hriat to na laka hel tu ra thlem thluk lui te chuan an lalpa lal sa ya ril ru chung rila that na an mu le a ro rel thiam na te an pasal tha zo nun moi na keng tel tlat te le a huna chuan thin nel le khotlang muan tu an ni si zia te an mu chuan an tan bel tla ka an ngaya wangin chumini zanria kil hun lai chuan zo pui mi rang wal te chuan an lalpa lal sa ya hovin an dai lung ro na chuan ne na hlado an pau pui ta ani helaya cher pui kholo lang kha han soipeng talokila cher pui khua hi zol tlengo pui fachuam zo khum pui hring tu tele ama ngei po alo chor chuana khua kha ni a an lalpa hilal sei puya a upa te doi dim ruya zo khum pui te nu fa not chuak tu kha ani a mi hring nun ngil lo le mi ba kanun u chuak nei ho hi an than khua a sei lovin an nun po atluang rei ngai lo chu alo ni hi chu lal sei puya chu ani wangzol lal putar lai chin hnai zo pui tlang beya chimi tura dar ngai ale akoi ten phung boma som an vatum ta kha upa thu chuan an chia lo su mani chunga alet le thin an ti ma thlon lovin an leido te chimi a lu sei ho tlang lua khovela a chan chin po soitur om lova zo pui khuang ei po meiwa pa chan tir tum tu te khoni chu khorama changin ami cheng te ngei po in an leido nia an ngai lui tir zo pui tlang chu an kai san ta diela wangzol le tlang lian khua chu thon thu maya chang zovin zo pui lal ram op chu alo zau tangiang maya chuero an buaina za khua ti seitu maya ni ang ti tun nge ring phak bi kang le chua chapa an lal fanu sai thang pui le sang lian ite mel that na chuan khual akai zela an zo pui tlang chan na na cheng rang choya khobulua chung nana na chuan khokul veng ngam an ni na te chuan lu sei fa te tlang thut chin chu a than ve ze boka an pasal tha te le wal upa te chang rel thiam na pia lama an tlang wal te ti nom na po in khual zin te mit le benga fa in khual khotina zo pui tlang in din thar le chuan tual zal ti alu eti mai tur hi ani le ta chutianga zo pui tlang han vul le ta chu a in ding po tam ve na fam chu ami cheng te po an lo ni thum ve le tangiang mai man lai zo pui tlang ral kuta an tluk ma ai khan an lo pung ta zo ka khuanu hian zo pui tlang hi a hoi san lovin an lalpa hova an ril ruput mangil riau awangin a hual zel ni te po angai an ni deuh fur hlom maya chuti rualin upa than se ale lal saya teril rukil khata chuan riak a om ve tlat thunga an pahnia an om chang hi chuan an soi chuak le zau thin nge a ni e veilo hlei theila ni lo chuan tu khat upa ho lal in kai ti na a chuan an phor chuak ta nge a upa than se a chuan ti hian a vei chu a han soi chuak ta a tun lai karil ru ariak reng mai chu hei kan khozo pui tlang han din thar le chung chang a hian kan lo tluk to na wanga kan tho le na hian thi sen tam tak aluang ta chuan si a chuti kan ni chung po a kan lalpa bela kan khozo pui tlang ron kai ta chu an ni hlom ngei chapa ma reng se lal chung tele an rim nam nai teril ru a hian thumu nu thilo variak te hi a om thei da lo mo ka ti dewa kei he ngai tu na hian min kam run reng mai ka ti
a han ti chara upa zinga po a upa berle upa min ranga lalputar dam laya ta to a upa zinga chuan an thutluk na siam tu ber thin chuan khabekhur bau chung chuan a ron chhawn ve ngal thuaya eng kan tia saimam upa than se thu chu mut mo taka kalo nei thin kan huna no chia talangin kalo la soi chuak talo mai po nie hei zong rem kan ti zong te ani chuan zan lama kan pasal tha te nen chip chiar zo ka thial tha ka vati em mo hei pol tlang na po alo chu ti le to pol kun man lam te po zai rela kan hoya thalo mo ka ti a han ti bawa upa ranga thu chu an lungtluk na ani tlang ta zan lamalal in chuang kai tura pasal tha te hril tura tlang au pa chu tir chuakin tuk chuan ei tur chuan an trin vele ta hloma upa ranga soi ang takhan an pol tlang na po hundang angin pol tla fum fe thei heksu kumin zong an heti ta ka chuan khual rala zan tam ria ka bu seng ngai atam zok an ni a hnu mana wangzo le tlang lian kho hlui lama in bun lokin an sum kal san ta ka te chuan an bu te thiatin a then te chu an hon hloma chung ko tam takin an bu te chu la hon kim heklo an chu ti ta ka chuan pol kun man lam po an la hoi hlei thei lo kha ni renga tuna chuan hun le ni te aliam vele ta pol kut po tlai deuh to ma se an khua in puipun mamo riawa an hriat wang chuan ro pui rel chu an du tlang ta ani zan lama chuan lal ina uparual tele pasal tha wal upa te chu an kim hle maya zo pui tlang lalpa lal saya chuan an thubil chu han hongin ole zo pui tlang upa le mi sang rual te u zanina hian ral pui phiara ro rel tur kan nilova hetia kan han in kom ho chan chu kan hriat tlan vek angin kan hnung lam ban phak maya tiang bo ruak kha kan tong ani ani na taka chuan zo pui mi sang te thin po adam kim lo mai theye keimani upathan se nen takpo kan thuvuak thla ka chuan kan kho zo pui hrai choi te chimi in lo ram tak ngial po meiwa pa chantira vai vitamin chantir tum tu te kha thole tur om to ngai lova kan mi te phuba la khani chutiang tur chuan ro po kan vai ani ta kha amai ro chu kan zo pui mi rang wal te thin nel na le nun ngil na wangin kan la katlom ek thaya in pe te na chu zo pui tlang hrai choi te ti om renga moi ti in alu sei tlang lua china soi tura bar po kan la hriat lo tongin kan leido te khua nen lungrual takin tual khata mutmu kan tua ho chu ani ma reng se hei kan upa te po lua kel sam trovin an mela kum su hnu alo lang ve to chuti po chu lo ni se voina kan chan ang hne na ro pui hi soi tur va hre bik su ei ti in an zo pui khua a mel ma khua lo ni thin te ne na han in khung ho ta ka chuan miko mo bol te lam hnai om to ma su se an tui khur khat tlan pui an lal khat zem zen pui te mit mu po la ke lo tu ra hun kal ta mai thei ngila lungdam taka om ve mai thei lo te an om ta ka ti in tlai deuh lam ma ni se tlang ruai siama pol kun mana in fiam na te ne ya poimo ber thing ser sa an du thu chu an soi hong ta upa ho ten an lo thlir long na an thati to sa alo ni boka zo pui mi rang rual lam chu an ngai chan an ni bera ni lama la lo phur tlang viu lomin samkhai takin ro chu an rela an in fiam na kal phung tur te po wal upa te ko wa ngatin thu chu an titlu ta chutianga kut pui ma chon ta chuan kut saram chu rela thalo va hova that khu ma te thian ho dai lo vale tlang pe la ten phai cham ngo chung ril zok lu chua sai tluang zuya sapui le lian zok pel an lo re lai tak chuan zan khat chu dar nga ya nu pui fanau te lalmual ki la in an sak saka om
dar ngaya fanu zik pui te run kaya an thian ho an rik lai chuan an u thla lo vachu alo lang hlol maya thla lo va hi an mi sang pasal tha te thalo thum tran awanga pasal tha hruai tu chan chang ani chhota ka wangin hemizan po hian chi zen chi khur lama tanga lamkal in an ria buka tlangwal pakhat huain aman wanga an ti ngai na helovin phung boma som tura zo pui tlang lalpa an ron belta ka wangin lalsa ya hian ko tirani a ani la chuan an chuti ta ka chuan an ram chuan lam tur thla ka chi zen atang ani khat kal vela hla zuksi ngo pantlang ngal mai ril rukin anau te chu aron ko hialo ni a zik pui po in kam tha a thlain van nei tura du sakna te hlanin an ni po lal in lama chuan an kai ho le ta a lal in an chuang kaya an ti tur le thang na tur te sai thang puin a han hriat chuan an laton ngai lo thil le a hriat ngai lo ani awang chuan that khu ma chu angai tu hle maya ai nga po chu ni se zo pui mi rang wal te zinga chuan an en berle a khual nek bera that khu ma chu atang chho don ani ti chu an zo pui hrai choi tual zal nun phunga po chuan a hriat thei ruak mai si a athin lung hian ngai ngam taka thla liam har ti thin ma se apom thiam mai chu angai reng mai don ani ma reng se sui tak chu soilo sui kai hli tal po bia zai ala thlun pui lo chu a chapa nu traena an en pui tlat le ngal chu engtin tak thlung betang imo tia in ngai tu achung chuan pol ku tharal lam eng no hu noya chuan char lam do sana chuan alo thutum ve bar boka tharal lam eng rai main sai thang pui lungkim zat lo mel tum deuh a han chun po phet mai le asam dum ngil siau mai abiang then khat hli atla uai sang mai zan thli fi min a han chem leng siau mai zong khuwa wang te po hian thikin siam tu an dem da rual lo mo ti mai tur hiani a hei nge hiani pathloi bul lian an zo pui wal rual te zinga alo se bratui thin chuni bul lian an atialom kan lalmu no khoi sai thang pui zat khizong thano eng in zan dai fi ma asak mel an en me zong mo lungkim takamin se in tlang nuam han per kai puila lai khum tlang het hleilo nging hleilo vuanin han in rul puilutin khum maila antizet zong nui lo fa hi an om bar thin lo ve lal sa ya chuan an kal tur chu thla liamin thla lo va chuan lalpa kan soitak ang khan hun kan nei tam to lova tu na tanga zan ni kan thang ta ani chuan chi zen khual lam chu trafelin kut sa zongin kan ram chuak ngala min lo ngai mai don nia ti in an kal ta a thla lo va chuan ti khan ma ni in threwa in siamin kal ta ula kan van zau tlangwal te po ta ya khazui ula chi zen tum lam ko chua kan in nga khom don nia zan ria fai kha zan li riak thalam kha han bok ula buk ngak turin khuang thua mata thian dunin kalan chu ve kha kan thot ku lange ti in aliam zui ta a zo pui chi khur chi zen hi mun dangami anglo takin a hna hi a chak tha a aman ro nei tha le mangchang hredeu tan phei chuan khokhat in zanu fa mai han mamo ang chi a chuan zan tam riaka khodang chiteng ve te ne na buaina hi a om khat viau maya chuwa chapa an lalpa lal saya pa dam laya ta to an chi khur trom phak te reng in chu buaya in mel mak na thlen thei tan chi khur trom arem lo thu hi an than na sangiang renga an ni zo pui tlang lu sei dai ngul ti khopatlang tluan hriat an lo ni nen tu man lalpa sai lo thanga thu palzama huai kombol an om ngai me lovani a chuti ta ka chuan pasal tha om khaule so sang na in ho lova chi tenga riak tamai khua po an om choka tu na van zau tlangwal te po hi an pasal tha te tel lova riak an ni a an zinga mi hi khoilama huai te reng nge mo lo man ni lau le lau lo chu thu san ni se
ton hriat nei le angai na hria an om miau lo awangin lamkal intir lo thei ani talovani chuti lai chuan naupang tual chai ho chuan khamrang chunga trau mei cher chi in zui du chuan muta naupanga thu chang chulaya chuan kongemo tumrem a om le om lo po ngai tu lem lo hian rale moti in an rak chiam maya lalfa pa reng puya tual chai po lo tlan honal nalin tholai lai chunga apa lal saya chu kot kaya tangaron kovin pa ralan lokal tinaron au ve na samaya lal saya le au pa te chu chuang chuak avatin reng puya chu an lo chiu awa ani la chuan khamrang lam kokin so an tam lutuk a han ti le a lal saya ten thaenga reng puya ko na lam an han hoinak chuan trau mei cher chi chu an lo in zui thlui mai renga apa chuan nui ri hial mai upa than se chuan tai te ralan ni nem so tiang so in lam ngai lo takang mo trau mei cher chi an ti a rammi chi khat mi hring ang ni si lo ten ni so nak tu kho enga ven ma ula an sulin mu hau lovang nui chung hian alo ti a sai thang pui char lama thaeng nuaya ril ru kom po chu lo chuak phei ve in makti tak chuan alo thlir ka ve hau boka that khu mate ho chu thla lova hovin van zau tlangwal pani tenen chuan chi zen lam panin an in zui liam ta hloma ralle in beitu rakal an ni lo boka mei cher chu eng takin an chia ril ruwa man mo takin an liam zunga zo pui valte zinga po athek thoi thaber berte than chua tur ni ta se an ni ho lo liam than tur an om lo nge ti tur chiau an ni boka an chi khur khua atanga ni khat kal po tling meu lo ani boka leng len hun tlai lam ma kal ni ma se khuan masa khuan hun ma hret chuan an thleng ta van zau tlangwal te chu an lo buai hle maya tu ma mu chu soi lo tlangwal nau panglam te phei chuan an lo hlau ti to hial maya then khatin mei pui vilin atam jok chuan an lo la chain an lo la bo bet lai hlom boka thalo vate ho an han mu chu an vai mai chuan an thodeu sang hlom mai chuti lai tak chu aman tulam chuan an lo thla dul lai emote chek ni mu hi lang mai chuan alo zala thilom zia te in hrila an buk thlang lam chi zen kormong lama mong kung lian tak mai lam hoya tlan tuma abuai thin dan le achak dan te pani thum mai na an hne lo dan te an soi lai chuan buk chung lama om te chu an ron rile ta hluai maya ani zo pui valte lo thleng chona an lo chua then lai tlangwal pali velin amu hil venga an lo om pui lai tak lo ni si nen aveng tu ten an man bet chung chuan an ron in hnuk chuak zut maya chuti lai chuan that khu ma a u thla lo vabula dinga ngoi reng chunga chiang takalo en tu chu kokin nang kha ka he chiang che khuwa wangte hual lai ral khama fa pai ni kha aron ti tamai chumi china chuan buk le mei pui in kara chuan tlu topin tlan bo chu a hnai talo hle mai thi asual hi ani ber to maya thalo wa chuan thil om zia te zo chiangin engtia om tran nge ani te zo tin anwal upa chuan thil in tran dan chu an soi zunga ani an rial utlaya an zan ria chome tur dapin luimong lama tumbu khai leng vai tura a thian pakhat nen an kalin bung kung hnuai deuh maya si chu palin chak ai vung lo om ter tur chu a thian pa tumbu vai hlan chuan ani thang hluana chuan alo zena chem tum nen chuan an zan ria tlai don chu si chak ai manin chumi zana tang chuan a khua sik tranin an buai zui der mai chu alo ni a thalo va chuan buk chunga khan zon lut ula ngai tu amani lo ve tu ma kha chi ai lo ula hei kan thian pa thla hi ko nga ya chu kan ti puitlin zongin nga ya ole mayang a han ti a an thian pa tan chuan nun na tha pa a thla ko tur chuan an in huam vek mai hloma
mà sẽ huam na zong in ko chi ani lova atop thlenga puitlin ngam lovin an ti ani chuan an thian pa le a ko tu chopa nun na chan thei ani loi si van zau valu pa boy lian a chuan mak hi ati hle maya kha chen an lo buai pui to a thla ko tur zonga chemang si lo tuna taka hetiang ani ta le that khuma alo pau khum dan te chu makati in ani van zau tlangwal te chau pon ni lo that khuma thian te po chuan makan ti hlei le moti tur hi ani e thako tur chuan a voi khat nan zo pui mi rang tuai tir zo pui tlang lalpa lal sayan pasal thani na ahlan khuwa wang te hual lai pasal tha ral khama fapa ral that khuma nge chu apen chuak don ta pasal tha tha lo wa chuan thil ni phung le thako zia te chu a han hril kil ke la ti chuan lui mong lama mong kung lian fe mai bula si chu athuam fam kim nen chuan apan ta a heti chung hian an tlangwal chuan mu mala nei lo hle maya amai ro chu thla lo wata thian ho chuan that khu ma chu a hlo cham hau lowang ti an ringa chu chuan van zau wal rual te po chu ngai ngama om tirin atal buai tur chu an veng hi ani chau to e lui kuam chu athu kin a cham tharui maya thala chu lang to hek su that khu ma chuan mei cher kengin chi rena tanga lui koi rukna or vela hla asi chu apan mia siom na thlen nan koi khat ala om tia chuan thlina zet chu abinga ron tho in chu thli thokara chuan thang hluana o nge ti hriat takin si lampana min puiro min chanlul ro min rek hlum don a han ti chuai rai hriat rual chuan a mei cher ken chu thli chuan aron hup hlum mak hiani bera that khu ma chuan luana lo thla phang reng reng su nangma lam turin zo pui mi rang kalo kale a han ti ya chuti pa chuan mei cher chhit le tumin a mei lung chu a han phora ipte puya tanga mei tal lung a han phor chuak chu chiang tak mai hian a mei lung chu a mutatlat maya makati in angai na a helo hial zok maya luidung chu a han thlir tha a kalna tur om chin chu a mu thei mai renga khovar ala hun chi a boxi lova khofing cha hnai lam thim cha zual lai tur om vel ni si a chuan a buai lo na tham vel chuan a mu fi a thei tlatani mana khamrang hnuaya ral an bo lai a thlaeng tlang le ngo pui hlim hnuaya a mu thei ai khan amit chu alo fia ta zo kani ti an hriat chuan in ngai tua buai na man a om lo ve ti in a mei cher ken po chu pa in silama chuan a chak thei ang berina kalta a that khu man mong hnuai si a thlen don lai chuan thli tho chuna zual sotin ama po chu ading het zo lo lek hial tamaya mong zar te chu tliak thot ni om tak hian ari tur maya thing zar han tla ero a om lem leilova chung te chu that khu ma chuan hlawa hnekin thil om tak lo hring mi tarik ram na mai a huai bol hlo ti to ka angai maya chu tiang thom kara chuan thala chu mu mal nei lo hian a ai ruai renga a kar laka tran pui dil ri chu hriat thei hian a lo ri vele thin bok luana lo thla phang reng su ke maral that khu ma ka lo thlenge huai bol hlo ho in ngamani chuan ke ma himin ma chon ta cheu ka thian pa kha in thla lo ani chuan in buzol ka lu chuang ti vin zui thak pa chuan apa chem pui ral le sabei ni khua atan azuat bik ngai mai chuan si kam na thial chung chu an vai eng thota chuti lai chuan thlivot bik tak ni om chuan akap kar le abul vel chu ron vir ni mai hian a hria thilrim chem mai hi a rengal boka avo awangin a hmu thi te chu ading thei hial mai chuta le pasal thathini na tur talo nang ni huai rim che ho ka thu chu in oi don lo mo ti pa chuan thang hluana chak ai ko zen na nu ma ni nge yalang si kam hnim le na thial lo pe deuh sun lampan chuan asam pheita ngoi renga thin rim na le buak vek tum ni om taka thang hluana sul vel avai thot lai chuan ama athlivat vur mai kha kiangin
phai kuam thifim lum deuh zawk le tuam chin pawh zim te ang mai chuan a rawn vel ve ta thunga chuti lai chuan thlipui na tak thawm kha a hla tiala karlova ari chu a re zuita chuti ta ka chuan that khuma chuan ama vel reng tu chu bia in luana hei karon lam che a buk lamai ho ang o hoi mi han zui to ti in kala han siam zuya chutia chizen buk lampana an kal chung zong chuan ama vel reng tu thla chu buk thlang mei puin a en phak lo na chin koi an thlena kalma satura a hril bak chu a tong le to lo renga that khuman mei pui en chin a thleng don ti a chuan a hma cho chum hun chun vela tanga tal buai zuala chumi hnuwa amar chau ena an thut pui reng chu lo thu chuak lolin tui ka du rontifel thlapin a thian te chu a han bia a tuian pe ka a in chung chuan that khuma po mei pui bula chuan a lo ding reng to a an lom tlang nge mai ama thang hluana chuan chibai te lo bukin lom thu a soimol mol maya chuti lai chuan coughing po lo chat to in chin rang luidung fang po aron ram zir to a zan ni meu mut mu muto lo van zau tlang wal te chu an hlim nge mai chu jing fi ma chuan chibai te hanin buk thale hlomin rol thar te chuan khosak relin tuk thuan tur chu an han bol zui zunga chutianga pa ngai taka hun an man le ta ka chuan an ni po in voin lam chama naktuk lama hon zai chu relin tuk thuan ki lai te chuan luan na chuan a thla hual na atel nge tur le zin tur chuan a som deuh reng mai boka chumi tuk thuan ei kham chuan thla lovata thian ho chuan zanria bob man mana zuksi ngo thlen man ngei tum chuan kalan siam ta a an tum lo na lampan ma ni se an hun man dan le an thil ton te chu soin pasal tha khodai ngul ni tura ton hriat ngai ang chi te an hriat bel boka chuwa chapa thian te nun chan tu an ni vei rol nen a thlako tu ber ai po chuan an hlim zo kemoti mai tur chuan an hun man dan chu an soi kong tluan tamai renga ama that khuma ero chu thimzinga amit a chhor thei ta te thang hluanan huai hovin an man laia alo ti dan te chungai tu aletin makti le bangbo tak chung chuan a thian te hnunga chuan a kal thau thunga an kal sot bokaniang zanria chum hun vela chuan zuksi ngo chu an palut ta a chutiarin aya ma a zuksi ngo an lut ta chu an han chol muang leka zan khua a ching lova khosa an nia hnu mana ama that khu ma phei chu huai tonin hun a hmang kha ni a chuwa chapa kong laka meizu po siam khomuang ei lovakal kha an ni a an chau tlang viau lom chuan a rin ome ama ero chu an hun ton te soi kong tluanin an hlimpui tak phian na wanga meizuk siam na chang hrelowa tlang ta po ni fahmiang zuksi ngo an han lu ta ka chuan an thom po chu an han dim thar le a he zuksi ngo pui hi satam na ve bok ni ma se akor pui ral thul fang kham an tia chuan lunglum thom te ango pui chunga ngei po chuan alova thom ni om takhi an hrefo maya then khat phei chuan an ria buk te chu thingtlu in adel mai tur ang ni hial te po in an soi thina zing kho enga chu tiang hnu ma chu an mu ngai loi lo te lunglum na hnu ma po an mu ngai lo thu te chu an soi na samai thina ni a chu ti ta ka chuan he zuksi ngo hian pal a hlo khat viu mai renga thla lovate ho po hian an chou wang le ngam wang renga helai ngo hi pan an ni lova kut tepter to taka kut sa zonga ram chuak tura in buat sai an tum lo na lama herta an ni awangin an pan tamai khani a an ril ruwa ero chu tianga mi te soile tlo chak lo ni ma se tim na nei hau lovin fim khurna ero an bo sal love korte kam hul har rem laya chuan in ngatin furtui hokin a hnol khom thingle trom te chu han pot khom zungin
khuang thua ma ta thian dun chuan eirel an buai pui nga la midang te chuan zan mai pui fo kai tur le buk chu buai puin an che sang hloma buk te chu an pe ti to boka mai pui tur fom zui lova zanri ei phot chu upaber tha lova chuan arot ta ka chuan an eita a nie zan mu lo le chhun chaw po bar lova in chhir thleng an ni ve nen anaw te chuan thok zui mop po ni se an poisa hau lovang ti hrema se an taksa arim lutuk chuan thil a fel hlel thei ti hria in choi arot ta kha ni a thil ti om tak po ni zuk si ngo an thlen zan hian an lo chaw tlang hle ni tur ani zanria te ei khama buk bul vela then ngo thing mei pui tur an han fom zo mei pui te chepa mut mu an han tu ameu chu aval tuai deuh te chuan mutna an del rualin nap khiran chhum ngal hi ani bera that khu ma ero chu amu hil mai thei tatlat lo an buk sual tlai ba ka mei pui thing fom vel chu thim zinga che an ni boka zan chu arei lam to ang ti kak chat han ram lau da na chu na ringa ni zan lama athil ton tak te chungai tu le tin a har tu le moti mai tur ani eng wanga apa chu khuwa wang te hual lai chunge ani a chu wanga ani le zel po huai hovin an ton ngam lo na chan tur om te ngai tua chuan amumen kar maya ma se kha si huai khan a hlau thu emo chu a au pui hau lova a pasal thathi sen le ril ru zok kha an tong ngam lo ani ma na chu tiang vel ngai tua amut men kar lai chuan ra le lam kham chu a chim ta emoti mai tur hian lunglum thom chu ari tarum rum maya anasa de ubokaniang that khu ma po thu chuak lol maya a thian te po chu lo thu chuak lol lolin an buk ron del tur ria ka nga in khuang thua ma te chu an hoi na samai a thian te hoi phok me pui en de urua wa an mu chu that khu ma nui chu aza hle maya thilom zia shil a lo thamuan po ati thei me lova cha chu ani thla lova chuan thil ni phung te hril fi in dai lova pek chu a lo ngar mut ni tur ani avati zie o in nap khir chum tui kang arina salutuka tui kalo le bel sakman tre cholom le a han ti chu ani le ni lo angin that khu ma chu anui phu hu maya uber ho chuan an nui ta hama lau lam re ngan hoi mel love zun ram te thiara mei pui te an han chom that le nu chuan lunglum ho thom po an chol chu ani lo na mun mo nei tham min abeng cheng ta lo de uboka an mule dial loma zan lai ar khuan ala hun lo de o me that khu ma chu a chaw ve fe ni turani tui tak mai hian amu hil ve ta a thian te mang bo thak khopa tuya an mut lai chuan ani zong ton mang lama hriat lo thale ngi cha in amuna sahle maya atira chuan ami mu chu sai thang pui ni mai hian a hria ma se o a chuan ang china hre si lo phul mun nuam taka te chuan alo zui zela sai thang pui ria ka nga in anin ko tanana na chu anunga chuan azui ve ta zela nakina chuan pangpar chitin mai vul chu na hmuna chuan an in zui thleng ta in chung dung chen velin anula zui chu ala po lo tia chuan aron le hoi ta sai thang pui o zo lo ni ta lo chuan khai ava mel thanga sai thang pui ni ta lo chu tu nge ni ta ang le ngun em hian a han ena akim tlang vel reng mai chu han sel na tur hi a hrelo mai ni lovin sel tur aom lo hian ni ber zok chutia makti taka a thlek reng lai chuan chu nula chuan a hming ngai mai chuan a ron ko le ta khuma ang tia makti taka mi thlir reng mai le min hre om takin min zuya min hre si lo ani tero ni nang chuan min hre lovang ti chu ka hrialom ma se ke chuan ma na tangin ka hre to che inu po khanau chunga bo ral lo tur khan thei top chu kan chua ve ma se khuanu ro re la thu kan nei ve si lo ma se i minga ta na kan hual sa chu inu khan aputir man che
hei tuna ka du thu sam mingin ka ko ta che ni hi ipa la ka khan thil sual na satak mai ka ti ni hian ka in ria in hmel hriat tir ni ila thang bo lo tur hi ka ni a ma se ke ma zo khan ka ti tura midang rin mai ai chuan ti in kalo kir le huna in hriat tir tumin mar lama ka kal san ta a ka thang hlanin alo khati ta sia nangma tak po hian i thei chuan min ngai dam don nia alo ti a that khu ma chuan makati tel tel maya trong ve mai na chang po hrelo chuan a thlir ngoi ringot mai ani ril ru chuan huain an man hluana khan khua wangte hual lai fapa ati te chu a hre chuak le a thilom zia hi enge ni tanga i ti in angai tu na sata hle maya chuti lai chuan an om na pangpar rim tui tak mai te rim lan vek khoparim tui a hruai tu nularim nge chu ani ti hai rual lovin alama tanga thlifim ron tho heu chuan aron len pheya chutiang reng rim tui chu a hring chan ve chung hian ala hrengai lova chu rim ringot po chuan a zem chiai ni mai hian a in hre hial mai chu nula chuan angai tu ate chu a hre vek ni mai tur ani ni e khang huai bol hlo ipa chanchin lo soi tu te kha ka hria alom khuma ipa chu khuwa wangte hual lai ati chan su ka hrilang che ka soi tak ang khan ipa hi helai lu sei tlang lua hual vela chuan mi bik ipu atang to akan mit fuk na an ni a tlang tluana mi puitling chin te hi chuan an hming hrelo po an om lo asin chutianga hring mi te zinga mi bik le rin om na akhat pi punun tlom ngai na vong tlat tu te chau chu kan kom thina ma se chutianga in hmel hriat tira kan kom to te hi chu kan thla thlam ngai meu to lova nun na em nei le tir theilo ma ila an to sual to tur thila kan vengin kan tran pui thina mirin omlo te hi kan tong ve fo bok thina tuna ingai tua ka hrevek anga ingai angkha kan nireng bik lova kom sual hi kan nei ve chok bokania chutiang mirin omlo kan ton chang chuan anilo zong le che zong hian min soi thina an tor pha ve chok bokani alati le zela that khu ma makti in zo na zo tuma a an zu lai chuan soi zom le in nizana imei cher thi lai khan ibula ka om renga ipu atanga mibik in ni na pakhat imit khomu theina kha imang thiam lovang ti kalo lau khopasin khang huai ho kha helai si huai hi an nia kan tan hian zuk si ngopui chunga nok chang nei in han in tau chang nei thin ma ila kham huai ho ne na an in poa lungle thing te thiata an han che vel thin hian helai zuk si ngopui sa le nung cha te hian an him pha ke an mi huat ber hi helai ngopui le phai cham ngo en kol tu hi kani a an hrian mi lo hian min olin ka ha dam pha viu loya a han ti le peka that khu ma chuan thon thu ngai nom tak soi ngai thla ni mai hian a in hre to hil mai chuti lai chuan arim tui tak mai chuan a zem chiaya pangpar bukzinga phul mun pong bi ka chuan thu in abula chuan alo thu ve der to maya chutia an in kom lai chuan nuam hi atita em maya ma se chu nula chuan akal hunani to thu so in an tho chuaka in mu le tiam chung chuan an in vai liam ta a that khu ma aton mangla si thlir reng chunga a ming reng a zot lo ti a in hriat chuan le tuma a han tlan ban a han vai vak mai chuan abulamu tlang pela hnar puitling ve tak mai ati fu chang chuan a ram tru thinang a ti mai tura lian tolur mai chu a han vai fu ngeng mai chu ni in rak thot chung chuan a thu chuak lo maya chiang lu tu ka har ngalin amang lo nei fu vak lo nen to suala to ke mo a in ti chu ama that khu ma chuan a lo vai fu chu lo ni in tlangwala pumpa chutia han rak ta chu an vai har lo thei talova enge thil om zia in zota an han hre chiang zet zong dai lova pek chuan mi ba ka u chu ka rim hriat na nei man ani ngai khuma mulai kha i hau sakna khan alo ran khum pek aniang chu mole a han ti zui zat peka
a zing thang thanga tho phan nei hau lovin thla lova ho chuan an han nui ho le dara hemi ta thian ho zet hi zong khoi hmuna po an ngai tuam lo zet mai coffee chat zuin chutia murei fal om thei hau lova an har ta ka chuan an che zui ta sanga zan lama du anga an ma lo awangin vadan tur an rel chiam lova kuang thua male an nau bu ngak tur chuan ei relin an che zui zunga zan lama an thak kep sa awangin ramwak tur te chuan an tram hnem tur cho te chu bokin thalova chuan zuksi lama enanga tlang pela le dailovan an buk pia mual an pan thungang that khuma chuan zuksi mual ron chun tu si pui mual hlum chu apan thung don ani thalova chuan tuman mani chan pual pela in lu pol lo tur ani kan sa umin thian te chan mual akai ani po in an sa aya da thiam tur ani a chuti lova thian te mual lu zui zel zong mi an che sualin an in kutpal fovania phim khur takin kan thal thla tura mi le sa kan chian tur ani kan ngen mutlang na tur kan chiang bok tur ani a han ti le nu chuan mani chan mual theu chu an pan ta sanga thalova chu pasal tha phan chang lam alo ni ve ta boka tuna phe chuan an pasal tha ten tha thum lam an lo pan ve ta bok nen chung ho thazar hnuaya chuan tlangwal te kil koi tu ber alo ni ta boka hruai tu ni po chu atlinin sapel phung le mangchang chu a hrenangiang mai ni an hun malama ta to lusei ho zinga hian sapela ram chua hi zofa tenun phunga bet tlatani sahual zim le chang apela pelte in an ram chuak thina henga te hian mi van duai thian te kut pal tok anom le zau thina heng thil thlen san hi atam bera chuan mani chan mual pelwang te tin akut lo thak tu te phim khur lo le mi le safia mumal lova thal tha an chin wang te ani tlang pui thina chutiang chu phim khur lo wanga thleng ani thla lova hian anaw te chu a hril ngun hle poimo re ngani tual zal nun phung le ral bei nun chante mi sang sa sang ma adip sai lo ringot te hi pasal thani na in aken aningot lova nun chiat that chiat so sang chiat na te hi pasal thanuna chuan alang tur ani lo ti hi pasal tha thla lova thuro lum ani reng thin thla lova zuksi bi chuan phur om hi ati hle maya tumpang sial hnu te po lo omin an trum fu trumani zongin tlang phal tur sa keu thei ngei donin a in hria a hlim hle mai chung zuksi a sa hnu zinga sa zuk hnu thar deuh te a hmu chuan atuk hnu omin a hrelova si chu han thu chil mai chu tha in a hreta si kam theibal kung kak thuama chuan rem taka hadam taka han thut mai theina tur hi alo om rem chang em kher boka chu si tlan chang chuan a thu taran maya that khu ma si pui mual lut po chuan atum le be sei hau lovin tumpang sial zan tlat na le abo na chu a han pal fu tlat maya sanudang chiar dep dup te chuan amitan la thei to lo va cha chu ani chu sanu chu bi zui chatin tlang theng tholama tanga si pui ruam chu panin a chui zela si pui ruam a chui lut thleng chu sakhi tua in si tui alo dot kiar ri hi a hreta uluk taka nai zelin ase hnu chu si puya chuan atong ngei don ni hian a hria a hlim nge mai chuti lai chuan ni zan amu manglama anula hmurim ngei kha a hreta tlat maya churim hria a hnar lena a han hoi kual chuan atui in ri hria ave sakhi tuai si ko han zuang chhozak chu a han muzuya thamuang taka si kam hnim nem apet mal chu a thlir renga tumpang sial hnu la chu a si kaina ala rei lovang ti hriat tak hian atuk hnu nge nia a hriat chuan si pui chu alut ngei mai si sakhi chu ngoi reng chuan a thlir liam ta
rim hriat na lam la chu a hrefu thei mai lova a chung ri la chuan a hriat thiam mai si lo hian tu emo mu tum nei hian a hoi tamaya chutia khoi lama tanga rim chu lo kal nge tia a hoi kual lai chuan si kam le lama tang chuan thing tang han tliak ri deuh thak hi a hreta a chulam hoi chuan a silai chu lekin ngun taka enin mu mai nei atum lo hle mai ari hriat chuan chhun zom anei tamai lo top maya a hriat sual nge ni don ti te chu ngai tu in a in ring hlel rum maya ma se a beng fing tak chuan che pathom mai ani lo ti chu a chiang viu mai loi si chutia sa thom nge ni a hriat lama angai tu na a man chung chuan a rim hriat po chu eng tik line nge a lo kian ti po chu a hreta bar lova zingkar kara tho thak la chu si kam ani awange monite chek torhlel om tham chuan an tama ma se chu that khu matan chuan film khurna petu ani tlat loi si chutiang huna mi se le I an tam dana chuan a thom hriat kha sa ngei zong ani ang ti a ring het mi a tu tang thei o tiril ru chung chuan a thom hriat na lam chu chelo chang lo chuan a bi ngar maya nakina zong ngai tuana nei thui zok le pasal thana na chu ading chang zoka atang ta e thing tang an rik le deuh sak rual chuan a hma zonga thil nung om mi alo ang mai re vong kara chuan thelei chu alo chek ta khara si atanga akam le lam silai ka nuam tok vela chuan si kam kuam bon suizamin phuar berkung abo kur deuh luk chu anging talai lai maya chuti lai tak chuan parim tui ati tak mai chu a hreleta that khuma chuan makati deuh ta hle maya he asapel lai hi sa po ni china ring talo hial zok maya ma se chiang takin a hnu a hmua helai nge ya hian an in chui lu ta ni a ka theina a hmua ni ngat zongin sefa te hatur thon chu atum bau lo thung chutia parim tui hria a hnar alen chung chuan tumpang sial ngai mai chuan lo pu ruk atum nemo suibon sapal le ton cha ro ong deuh kara chuan a chung lampik phura aduk zut chu that khuma chuan a hmuta a hma avakep buk an lut le chi chu asira than tumwal chuan a hmu ani ti hreve ni mai om chuan ading le tatlat maya chu ero zong zo pui mi sang tuai tir tan chuan athang kim na kong poimo takanita kang mang hrui le arfang mabon ro deuh han chele dat thin chu an thlek chianga chulai si pui chua chong sikni eng jing ni chuak no ngal main aron chun siar kara tumpang sial ki mor fim ral mai han tlele zau thin chu a hmu fu ta cheile zo pui mi sang pasal tha ral that khu ma meu po alum ta pap mai le amai ro chu atum ka thel hlau om kho pa zau thawero ani hau lova chiang le zuala han bi non le in kang mang an hrui chat ko ong deuh kara jing ni chuakin a chun lu tak maya chuan thomit chhei vaya tumpang chalbeng han phut le lap thin chu a hmu thei ta a ki mor lo lang nen han chui dona an chuk tua khom chuan chu sial chu a hnu atanga arin mai ai chuan ate lovin a chal nge ani ang ti chu aring hlel ta hau lova a hnung lam sir pek dewa ding ani awang chuan a bengkom hnung lama tanga a thluak ver turatin zon in mita siai ta san mai le chuti lai tak chuan parim tui bok chu alo nam le ta ril ruwa a chu thu lo chu han ti ngat pa hian asilai cheng chu a met per ngal zota si ruama thelei ho chu an chek ringal chok hloma atum na a angen mu atla chiang boka a thluak bur zon ate fu kher bok nen eng satan ma hian thluak bur ver tlang zong tormi ani lo waniang chu tumpang sial chal khir zet le fing tak mai po chu niak phoi ei lova bok ropin reilo te chu are vong maya that khuma po chu na silai te chu han so le ngal thua in
chuti chung chuan vakep buk chu a khur ta dara han che deuh luai in reilo te a chuan tumpang sial chal ke chu chung lama in vorin a khang den zong chuan vakep buk hruizamin a bo luai mai chu aron del eng thla huai maya akap le dul te chu aron var eng no hui maya si kamzola chun aron lum thlazoi hnok mai ani a thoma na bokaniang chulai si pui ruama om nung cha zong chu an rita emoti mai tur hian an ri chu ani mai hian a hriata chuti lai chuan pon lam bo ruaka chuan ani lo a beng korong chung nge a thin lunga zok aton mangla si o ni zana khuma ti a ko tu o nge khan alo ko tlat mai mu tur nei lo ma se om ve in a resi ani eng po ni se asa chu non ngai melin langlo ma se akal tikima ngai that nan akai za king ni tha te chu an chata asaka chu an bel chianga liana ti ve kher mai angen muden na te chu a han chiana a beng nung lama tanga lutin amit veilama tak chuan atlang phei hi alo ni a aka mun le a om na kha a in zol khat boka in ral ep takin hlani heklo le a be sei ai mai na kap fu chu alom hle maya tu khoshiat pui hleilo chu na khivar var mai renga chunzom le zel tu